Helai hi riat kawng min na lai kha a ni a. Tihian paidal pawha tlang ngaihna awm ta miah lo kha a ni a. Tunah hian kawng chungah khian a helna an lai chhuak tawh a thenkhat chu an tan deuh char char tawh a ni amaherawh chu nakinah kan bel chiang anga tlan ngam a ni em engtik huna tlan chi nge tih te pawh kha kan thlir ho dawn a ni. Vawiin hi ni 22 Tomir thla 2026 a ni a hei helai hi Sethlun Tengki awmna Sethlun leh Theiriat inkar kha a ni a tichuan vawiinah hian helai Theiriat kawng min helna tura an kawng laih an zo a kawngah hi chuan lai chhuak a. Heng hi kan han thlir kual dawn a ni. A kawng hi chu an lai chhuak a amaherawh chu la metal lo a ni a chung velah chuan eng motor te nge kal thei tih te kha kan thlir ho dawn a ni. Nikum lama theilet kawng min hek ta kawng chung pan chhohna maw national highway chung veng chhung kal pawhna leh ahh shortcut atan te pawh kan lo hman thin a kha a ni a ahh. Hek tak avang khan two wheeler tak ngial pawh two wheeler chu sawi loh eh mihring pawh ke in a kal tlang thei loh kha a ni a chu chu hei bialtu mla te leh minister te pawh khan an rawn thlir thin a tin D_C lam atang te pawhin tihian. A kawnga hi an han lai chhuak ta a ni a chho ulh hle mai a vawiinah hian khua tha a khua that hi chuan a tan theih mai marawh chu ruah tlak hlek erawh chuan kan buai dawn a ni. Tin, nizan lamah te ruah sur a tihian a khu zualpui chu a zia viau a, nikhat khua that leh chuan a khu leh em em dawn a ni. Khulai khu National Highway 302 an laih mek kha a ni a, helai hi Mengpui kawi an tih lai kha a ni. Tiuai Tiuai filling station thlang kha a ni heng lai pawh hi ruah sur chuan khawlai phum pipe an dahna bul vel khu a nal em em khawp a two wheeler an tleng zawk zawk a four wheeler ho an lam kual thin bawk a ni tichuan hei hi kawng hlui kha a ni ta a hei kawng hlui pawh hi helai kar helai velah hi a chho fu kan tih ang kha a ni tho a. Helai hi tlemin a zal deuh a saw lai a tawp saw bang pawl kan hmu a saw saw lai velah saw a chho tan tirh na lai deuh kha a ni leh a saw mi chhak lawk saw a nin lai a kha a ni amaherawh chu tuna an kawng laih nen hian hei han compare ta ila hei chu a zawl phei deuh a a chung lam hi chu a bir vat mai a ni emergency tak tak a tlan na chi a ni han metal pawh ni se tlan hi la nuam lutuk dawn lo a black topping a an ti nghal vek a nih loh chuan an black top nghal a nih loh chuan. Tlan chu hrehawm ve khawp ang a chho nget nget em mai a bir vet vet em mai. Tunah chuan two wheeler a lo chho a kan thlir chin ang. Ruah sur zawh hlim a han lak a chak awm hle mai heng lai chho hi hei auto rickshaw pawh a rawn chhuk a heng te pawh hi ruah han tla nal sek sela chuan a ngaihna a awm lo chhuk zawng pawhin chuvang chuan Ahh Riat kawng chung lamah kawng a tlang tawh kan tih rual hian ruah tlak hlek chuan mel rih lo phawt ang u. Riat kawng chung lamah kawng a tlang tawh kan tih rual hian ruah tlak hlek chuan mel rih lo phawt ang u tih kha thlirtute hnenah kan chah duh a ni. Ruah tlak hlek chuan a nal dawn lutuk. E khai a thlak tak a ni. Ruah sur zawh hlimah kan thleng phei hman lo a. Tichuan hei helai hi middle school kha a ni a. A kawng chhiat laia eh kawng hnuai pawh a hnawh phui vek lai khan Riat uaime khan helaiah hian khualzin mang ang te kha an hruai thin kha a ni a middle school bulah khan kal kualin khulai khu khulai inhmun tur an laihzawl gate ban tur te pawh a awm khu. Khulai khuan an kual chhuah pui thin kha a ni a, ke chhohna a two wheeler pawh chhoh theihna thin kha tunah chuan a lo ping khaw lo zo tawh a nih hi leivung hian an hnawh zo an kawng laihna hian maw hei helai tak hi kawng minna lai kha chu a ni aw thlang atang khawn kan thlir lawk ang. Kan va hah hluam hluam ve pahah kan ni pahah. Aw ni chin a kawngkawi bang an siam rawng pawl an hnawih kan tih ang kha a ni tichuan hei helai hi. Lei nunna lai kha chu a ni a. A hmunah chuan chhuk thla tawh lo mai ang. Hei a nun zel loh nan kawng lai tu lam atang hian net hi lei vum tla tur lung tla tur te khatiang dan nan khan net hi an zar a. Hei hian eng emaw chin chu ahh fun dawn a ni. A lung nasa lutuk dawr kha chu eng emaw chen chu veng ve dawn a ni. Tichuan khu kawng hnuaiah highway an laih mek ah chuan retaining wall tur te pawh an siam mek a. Marawh chu nge a nang a retain thei ang em? Pa chauh lo chuan a hre lo keini chuan kan sawi thei lo umm hei hi a helna tura an siam kha a ni tah hian two wheeler te pawh an tlan a helaiah hian vawi khat a kual zo lo a an han pek let leh zeuh zeuh thin na kha a ni a. Tichuan heta kal chhovin khi laiah khian an chho ta a. Helai hian an chho a tichuan hetah middle school kawtah khian rawn kual chho a khi khi high school a ni bawk a ni government Theiriat high school kha tichuan ke an thiar thin na lai kan tih kha chu helai atang hian high school bulah an rawn phei a hetah khulai gate bulah khuan an thiar chhuak thin an kal chhuah pui thin kan tihna kha a ni umm. Tihian. Khaw that lai hi chuan an tlan mai an en ta ula khu tlemin nizan lam ruah surna a hnawng hlek a lo awm a tichung pawh chuan an fimkhur em em mai ni. Fimkhur lo thei pawh a ni lo. Uai thui tleng palh hlauhawm tak a ni. A va chho em em ve, ai thlang deuh ah a tih theih lawm ni tih te pawh kha kan awm mai thei a. Hei helai hian a kal chu kal thei teh meuh mai helai vel bawr ah hi chuan henglai hian a kal thei vek a. Nichin a kan sawi hei helai a helna kawng hlui kan tih ah pawh hian a la kal thei zel mahse helai chhuah chhohna turah hian a piah ka nem lawk ang aw. A piah laiah hian a men ta ila a ai hniam a kal tur hi chuan khu khawlai khu kawng min hek na lai kha a ni a. Chu a kar khu kan hmu thei ang chu maw rawn lang det det a awm khu thingkung bul thlang a khu helai hi a la hlauhawm si a saw lai a piah te saw a min hek vek lai kha a ni a chuvang chuan hei aia grade tha hi chuan tun dinhmun a chhuak thei rih lo a ni emergency tak tak a ni tawh bawk si a eh theiriat veng chung lam tan hian saw lama hel kual zel ngai nen a buaithlak si a helaia an chhuak chho tur pawh hian an ti hram hram a ni a chuvang chuan hei aia tha hi chu tun dinhmunah beisei tur a awm rih lo a ni keimah ber pawh ka chhuak chho tur ka tal buai hle mai a. Helaiah ka scooter kan nawr kual tura kha a lo nal tawh si a a tih lawk thei lo a ka tal buai tep a ni kan in nawr tu lek lek a ni helai hi government middle school a ni a tichuan hei hi high school he lam hi tihian kawng an laih khan a rawn pawh ta a tah hian saw lai peng thuam ah khan a insuih fin leh ta a ni. Hei hi Heriat High School kawt a ni. Helai hi Heriat High School leh Middle School peng kha a ni. Helai hian PHE in tanky an dah bawk a chungte pawh chu min hlauhawm takah khan a awm mek bawk a ni umm. Vawiin ni 22 ni tawh June ni kir khawcheng an rawn thleng leng a helai hi min leh mai tur chu ni dawn a ni. Thal chhung zawng khan helai retaining wall pawh hian siam lem lo va khawi khawi ang hian thawh kual chu kan hre lo va tihian hei hi tun fur hma a kumin chhunga kan thlen chu a ni a thlang lam khu khu lai khu TY filling station awmna lai kha a ni a khumi kawi khu car var a tlan duh chiah khu khumi thlang ah khuan ruah tlak hlek chuan nal em em mai a awm bawk a chungte pawh chu tun fur chhunga kan mu tan tur a ni dawn a ni hei ti hian net hi net hian an khuh zui mai a heng lai velah te hi chuan ah hmun thenkhatah pawh a ni tho a. Eh fur atana an inbuatsaihna a ni ang chu maw a kawng lai tu lam company atang hian ti hian hei hian a min nasa lutuk tur kha chu eng emaw chen chu a veng ngei ang a mahse a net khuh tan tirhna atanga a bal leh hawk erawh chuan tih ngaihna a awm lo ni mai a heng lai hian khuh ve lem lo a hei hi. Khuh chi chiah pawh a ni lo mai thei a, hei a lei hi tawlh leh mai tur te pawh hi awm reng a ni. Ruah tlak hlek a, ah tuihawk a luh hlek chuan tla mai tur khu khung lai te pawh khu khi ruak a awm khu. Heng te pawh hi la tawlh leh mai tur ah an ngai nge ni an khuh. Ngam chiah lo deuh te pawh nia nge. Hei kawng chhuat hlui te pawh khu lai kut lak thlak khu. Tikhan saw lamah sawn a helna kha an siam ta a tichuan hetah high school leh middle school tual zawlah khian a rawn chhuak chho a ni. Vawiin hi ruahna sur lem lo a nizan lamah khan sur nual mai a marawh chu khu a lo ro leh hman a khung lai kha chu tin a sur tam vak lo nge ni helai velah hian a kawng lei te pawh hian a hip kang ve te pawh a ni maithei bawk a ruah tlak hlek chuan hei heng lai phei pawh hi nal viau zel mai a ni two wheeler tan phei chuan tuihawk a lo tling a khulai auto rickshaw ho in tawh khawm na lai khu tuihawk tling thin na lai a nia chuan khulaia truck dinna bul velah te pawh khuan leh hei a excavator dinna lai pawh hi a ni tho mai tuihawk tling neuh neuh hi a awm thin a hengah hian a nal duh khawp mai.